Hello hello chibai leh vek ule vawiin chu hei ah sunhlu atanga an siam ah thil hrang hrang ka dawng a hei bilkhawthlir lamah rawngbawlna kan nei a ah chutah chuanin gift hrang hrang ka dawng a tun hunah hian ka rawn tarlang dawn a a tir atanga tawp thleng min lo ensak dawn nia aw chuan a hmasa ber atan chuanin hei hi kan lo enchhin phawt ang umm. Hei hi ah sunhlu sweet sunhlu candy aw te pawh kan an ti thin a hei amla candy maw amla candy an tia sunhlu sweet tih kha a ni mai a ah sunhlu atanga an siam a tam khawp mai a hei kg khat a ni a chuanin ah hei hi zathum sawmnga chauh a ni aw zathum sawmnga chauh a ni a sawi ang khan. An ni hi Malsawm Enterprise an ni a, Bilkhawthlir ah tui tha veng a awm an ni a, an ni tan phone number te an dah a, keipawh nakinah ka rawn dah ang a, an ni hnen atang hian zuar chhawng duh te aw khatiang zawng zawng kha an pe thei dawn a ni, hei kg khat a ni a tam khawp mai, in hre tho ang a, a pack te khan zahnih ten kan leh a to thei em em a, chu chu tun hunah hianin. ah eng nge ah tui nge tui lo tih vel te kha kan rawn ei chhin vel nan a sample te hi min rawn pe tho a chu chu hei min rawn pass lawk ta se eh ka lo en lawk dawn a ni ih sunhlu candy leh eng nge niang hei hi a dum leh a var angin a rawn awm a nih chu maw hei kg khat a nia chuan umm hei hi a te a te a nia hei hi a dum. A nia, chuan hei hi chu cheng sawm nga man chauh a ni. A gram hi umm a gram zat aw hundred gram a nih hi umm chuan a var chi tho tuna ka rawn tih kha ka ni tho bawk ta maw chuan hei hi ih kan ei ang umm tui dawn lutuk chuan. Hei hi ah gooseberry gooseberry an ti a hei handcrafted soap maw sunhlu atanga an siam tho kha a ni a chu chu umm reduce acne and helps lighten skin an tia relief reduce skin pigmentation for healthy soft and glow hei hi hmai glow up na te a ni a chuanin eng nge niang. Ih hmai bawl te chuan ah lightening skin maw vun en na te a ni bawk a chuanin ah eng nge hmai duk tur ang chi te pawh kha tam tak hemi hmang tawh hian hmai duk te pawh a ti reh a ni chhung vel te pawh chu kan hei hi ka la hmang chhin lo bawk a chuan hei hi ah a awm bawk a hemi hi hei chu hei bur hrana an rawn eh min rawn pek a nia hei chu ah. Hei a sample ang maw hei hi hei ka hmang phai tawh lutuk a tha ka test dawn tho tho ka tia ih hei ah bur ruak dangah min pe a hei hi an rawn chhawp chhuak dawn hei moisturizer cream tur a nia a rim hi ih a rim tui em em a umm kan hriat dan tur chuan nivea a ih khami ah nivea ah khan maw ih englo rim kha a nam tawp ih coco butter kan tih mi kha aw khami rim kha a nam a nih chu maw. A rim ria chuan hei hmaiah hian a tha em em bawk a chuan hnawih chiah hian hei hi ih hei kan hnawih chhin mai mai ka duh a ka hmai ka pik zauh chiah maw ah englo ang deuhin ka lang lo mawm hmur angin a lang lo a nih chu maw. Tha tawk a nih chuan eng hei hi an la enchhin mek a zawrh chhuah turin la ti lo deuh a kei chuan a zuar chhuak tawh lo ti kha ka tia mahse nia enchhin ah la eng lo tura an tihna hei phei chu hei hemi lotion maw hemi moisturizer cream hi an rawn siam chhawp chhuak thuai dawn a ni aw kan lei theih turin chuanin hemi a sunhlu hi a var leh a dum hi kan ei chhin dawn tunah a dum hi kan ei hmasa phawt ang aw. Kan hawng chin ang a, ti tawp mai ang haiin tha ber pack te kan ei chhin ang a, a flavour a kha hei cover thlak na umm umm tui lutuk hei hi a al hret a nih hi tlem a al lutuk a ni lo maw a tui ka ti tawp umm aw chuanin ih tunah a var zawk a kha kan lo ei leh chhin dawn ang a a kg hi tam em em a hemi hi in chhe thawng vel lawk ang e aw. Chu kutin a awlsam tawh mai a, kutin kan ti zung zung mai ang a. Chuan hei hi tlem kan ei chhin ang. Hei a rai ang a umm umm hei chu umm a al ve det lo ta a a thlum tawk lo va hei thenkhat hi chu thlum lutuk hi a awm ve thei a ni chu maw ah hei chu englo deuh ka ti a tui ka ti. A var hi maw umm pakhat kha salted ang khan an awm a maw hei chu amla sugar an ti tawp ta hei a var kha ania a tui tawp umm a te khutah ah min pek zan pawh khanin team ho te kha min entir a tui tawp a ni chu insem tur te khan chuan. Tlang kan ei kan em a ni hei a thum dan hi zun thlum nei te ka tlang tlang bawk a engmah hlauhawm tham khawpin chini khan pawlh lo ta a tui tak a ni mai sawi ngaih vak a awm lo chuan changruakin ka rawn ti lang leh lawk ang aw chuan phone number te ka rawn dang a rawn zuar chhawng duh tan te leh a hlawm a la duh tan khan tlawm takin a lak theih a ni tih ka kan sawi duh bawk a. Heng te hi kan in support na zel maw Mizoram chhung keimahni Mizo pui ngei siam a nih vang khan eng nge niang ram dangin a an rawn pack mawi tak tak kha awm tho mahsela keimahni ram chhungah a packing mawi em em mai si tha em em tho si khan a awm a ni tih kha kan hriat kha kan duh a chuvang chu a thianghlim a hei hi eng nge niang ih Anmahni pawh permit an nei thlap ta a nih chu maw hei license ti zawk tih ang aw license pawh an nei a license number pawh awm vek ta chuvang chuan kan ram chhung mai a mi hi ih kan ih in support tawn nan kan in ah ah dawr zel kha pawimawh ka tia a tui ve ve hi a al a al dan kha tawk chiah ka ti bawk pakhat kha a thlum tuk lo a thlum ka tia hei pawh al tuk lo a al tawk ka tia chuanin ei regular turah chuanin umm. A thlum deuh hlek khi chu ka la deuh a mahse a al deuh hret kha chu hei ka ei tlem a hei luak chhuak deuh a in ka awm tiang chi vel ah te maw nia thei chuan ei chak deuh ah te khan tui reuh ka ti tui khawp mai chuan a sawi ang khan hei cream te pawh an rawn ti chho dawn a ah chuan ei oil a awm bawk a chuan oil hi ka rawn ti lang leh lawk ang hemi oil hi. Ahh sam tla tawh maw sam tla nasa tan te a tha a chuanin kan thianpa pakhat pawh hian a lu kheng a ni chu mipa ania maw a lu kheng a khami a oil a kha a hmang a chu chu a rawn to leh a ni chu tiang thleng chuan feedback kha a tha em em a hemi oil pawh hi a to lo a nih chu maw chuvang chuanin keimah pawn ahh. Tukin a ning ka hria aw, ka hmang chhin a nih chu ih ka test duh a hei ka lut phut engin a khir nasa a nih chu maw hei mahse tunah chuan engmah kha kha awm tawh lo ta chu ka chiah rei hman lo zawk ta ah overnight tur ang kha a ni ta overnight lo pawn theih tho ta mahse zan khuah chiah kha chuan a thatna kha a tam bik ta chuan ih vawiin chhung khan ka hmanhmawh sa lai kha a khir nasa tawh bawk se lu phut lian deuh deuh kha a awm a chuan polythene ka hmang a. Ka ka up a nih chu darkar khat ang vel darkar khat leh tlem aw a chan ve dawn a nih chu ka chiah a chuan hei engmah a awm tawh lo a ah a tha khawp mai vekhat hmanin hei ah sam hi a ti tla tha ka ti bawk a maw hei a tha ka ti tawp hei luphut vel pawh kha a awm tawh lo hrim hrim bawk a hma chuan lai var phuk a a khir angin a awm a a khir te kha hei phuhlip ang mai khan. A rawn tla nasa em em lai te bet vek a hei heng zawng zawng te hi a awm tawh lo vek a ni tih kha ka rawn proof duh hrim hrim a umm ka rawn sawi tel bawk a nih chu aw chuanin umm kan lo duh tawk tawh mai ang a tawi te tur a nia rei tak kha an inawm thin a chuvang chuanin in lo hmang ve theuh ang a ah sunhlu hrisel em em mai kha ah thil hrang hrang an lo siam chhuak a chuvang chuan in lo that pui a in lo hrisel pui ngei kha ka beisei a ni aw tun tan chuan duh tawk leh phawt ang in za vai mai mai leh phawt ule. Awle eh a oil a kha ka lo ti lang leh law law dawn a kan in bye bye zet tawh na a eh hei hi ka rawn dah hei Edit vak kha ka peih loh nih chu maw? Ka rawn ti leh thuai mai. Hei hi 100% organic a ni a, chuanin ih sam tla tan te tha a, luphut ni chinah ka sawi vek tawh a. Chuanin hemi ka lo sawi tel leh pak duh pakhat chu. Luna aw helai luna nasa lutuk nei tan hei beauty parlour a tia lu kan va massage eirah ah khan hemi oil hi an hmang a chu chu a ti dam luna te a dam a ih eng nge ih an fak a nih chu an mahni experience nei tawh te ngeiin an sawi a ni a chuvang chuan lo hmang ve chin ngei ngei ru aw hei hi ih hundred gram 100 ml 100 ml a ni a chuanin cheng zahnih sawmnga man chauh a ni aw hei pawh hi a tha ka til tuk hei zing ka chian a hemi chen ang vel hi awm ta maw ka lo hmang tam deuh a ni vawiin chhunah khan umm awle tawp tak tak na kan ti tawh ang aw a khai kan phur a ni zanin chu awle ih ka ti zawng kha ni leh phawt mai sela tiraw chuanin vawi hnihna atan aw bye bye. Awle tawp tak tak nan tunah hian hei kan han bih chiang leh lawk dawn a, Malsawm Enterprise an ni a, bill kawt lir tui tha veng an awm a, sawi ang khian khi sahbawn te khi a lo hmelthat pui ula, lo glow pui em em ula ah tih kha kan sawi leh lawk duh a, tichuanin cream hi hei a bur dangah khan min pe a, hei hi an rawn launch tep a ni aw, nghahhlelawm tawh khawp mai he moisturizer hi a tha bawn tawp mut dawnah ka hmang a maw a tha tawp a tha lutuk chuanin sunhlu te khi lo ei ula lo hrisel pui ula inleng chawpah pawh khan a tui tawp. Chuanin oil hi a tha em em a, sam tla te, lu phut te, khami massage lu na ah te pawh khan a tha em em a, eeh in that pui lo hi ka hlau lutuk lo hlawk pui teh u. Tichuanin an ni hianin sunlu hi a tui in an nei bawk a, taina tan te a tha em em a, thil hrang hrang a damdawi pum lamah te an hmang nasa em em a, chiang zawkin he Malsawm Enterprise ah hian phone number ah hian in lo zawt chiang dawn nia aw.